van thak takin Lebanon khua a Mossad spy Chhawrlai ti chu Hezbollah hel ho ten an man chuak le tatlat miah heng Mossad spy Chhawrlai Pathum an man zinga pakhat phei chu eli kohen chu an ti hial kha ania a then te chuan Lebanon eli kohen te an lo ti bawk ani Lebanon khua a motor thachi zuar tu lian ber pakhat motor workshop po changtlung tak nei petrol pump po ni tin dar kar somni le pali hong khopa dor tu nga barguan fakia chu kar thum zeta chanchin hriat lova a bo pil tak wang nuwa anu pui fanaw thenom khoveng tele anwaya in hlo fa ho le ama dor tu te an mangang tanta tia chuan Hezbollah ho chuan Mossad spy Chhawrlai an man thu an puang ve ta chi amaya mi te thin a thong hle a mitam takin mak an ti ani marguan fakia hi Hezbollah ho ten rampo na tanga motor zor tur lalut tu le zuar ngal tu zinga ane jen lian berata na an man ania ti chuan rampo na tanga a motor lak lu thar a thachi zinga mi te chu Hezbollah ho chuan man tlom te in an lo le sakta thin ani tin chu mai ni lovin barguati fakia motor siam na workshop hi Hezbollah ho chuan an motor siam tir na hmun bera an manga anin man tlom takin thatak si in alo siam that sak thina tin a chang phei chuan an mani dorna azara lo ho sa chho zel ani thu hrilin petrol te po a thlonin a thun tir zau thin boka Hezbollah ho tan chuan sekibu chuak ani ngot hi alome marguati fakia hi Hezbollah ho ten Israel an huat zia tlang au puya mipui tam takten kong an zona po alang sar berbera tel ve in Israel huat na thu chiang tak le ring taka au pui long thin tu ania hei wang hian Hezbollah ho chuan an ui pa anga enin an ai na pha pui angin anena rin helna reng an nei lova an ngaina a an za an dor mol mai ani ber kumsang hi le paruka Israelin Hezbollah ho anoi lai ti po khan barguati fakia chuan Hezbollah ho hena a thlonin petrol a thun tir chur maya Israel ho in hne na tur ani don phot chuan kaeng ma kawilo ti in Hezbollah ho tu te hna chuan a in phal zia thu so in a ti pui thin ani barguati fakia hi kumsom thum bor vel ani lain kumsang kha zakwa somkua bor vel atang khan Israel Mossad chuan an spy atan an lo chhor tan towa thil lu le poimo arol ru ka piang in loman alungoi na tok an pezel thin ani ti chuan ama in sum don na lam be alo chak ve bok nen Israel hne na tanga sum enge Mossad alo don chin a khol khom atangin sum don na lam alo boi pui tan ta a he a sum don na tan na turatan po hian Israel sum chu tam takat ban sin alo me ti chuan rampo na tanga motor foreign car lalut tu le zuar tu alo ni chhota a milang te aya a hral tlom phala wangin Hezbollah ho chuan an dor ngal vat maya a dor hmel hriat tir tu le Hezbollah ho hna a car le sak tura thlem tu an hmuya chi thlum ta sak tu zong anom nge yang le ti chuan marguati fakia chuan asum don na chu alo tilian chho thei ta zela motor hral mai du tok lovin motor workshop adin tangal boka hei hi a thatna em chu a motor thar leitu ten soisial na le soisial lai deuh an nei poin midang pan ngai lovin ama an ran pan thei pha a tin ama dor tu te chu adu sak thina wangin an motor siam thatanga ye moreng rengin hundang pan lovin barguati fakia workshop hi an pan mai thina heng zinga Hezbollah member te phei chu aman om manglo te in alo siam that sak ba ka petrol te po tenki fulin alo present thina hei wang hian barguati fakia le Hezbollah ho chu anin hnim hnai em thina ni amai ro chu zan khat chu zan laya barguati fakia in kongka chu mi tu ti hrial lo ten an kik dot maya zan laya chu tianga in kai tho chu hrethiam du lovin kongka kik tu te chu a hon du lova
mahse ron kik tu te chuan by force in kongka chu ron hongin barguati fakia muhil der chu a hmui le mit tuamin man mo takin hlate khuwa chuan an kalbo pui ta dai maya engwang nge niang mi in an report ti na em niang engtiangin nge Israel tan aspai thei zawk le ti zo na chan tura tam ta he mai an man chua dan le Israel ram tana aspai dan chu hetiang hi ane barguati fakia motor thar Hezbollah ho te le reng renga chuan hral chu ani ma a leitu te hena hlan ani ma in an tong zong an thu soi zong record thei tu call te takte thajet mai chi chu da zel ania Hezbollah ho hian an ti na ber le thupoi mo an soina ber chu an motor chung hi ani tlata wangin hei hi Israel tan chuan a poi mo to khok reng ani ti chuan motor thar chu Hezbollah ho chuan an hmang ta nge ya anuwa motor siam thatur te a Chhawrlai siam thatur te a motor workshop a an ron kalpuya piang chuan chu record na call te chu thlak ani thin ta a hetia Hezbollah ho ti le thu soi zong hi Israel chuan thumal khat po hla lovin an lo hriat thei pha ta thin ani ti chuan Israel ramtana atangkai ema wangin le chu record call chuan tu marin hel a hlo lo wangin Israel chuan aya call changkang aman tir le ta a chu satellite manga an tong hriat theina le anom na te an thil ti lai te hmu thei vek na tur call ania hei hi Hezbollah ho te motor lei thara le a workshop a motor an ron siam tira te reng chuan barguati fakia chuan alo da le ta miah maya Israel chuan manin lumatangin satellite le computer mangin black coffee in pa in an lo thir ta veng mai thina Israel ramtana thil thalo ti tumtu tele anar kai tu deuh te chu an tan da that alo rem chang ta zela an lo da thafo ta thin reng ani amai ro chu van nei na hian top chin te po anei ve thin tum khat chu Hezbollah officer motor pakhat chu siam that ngai te siam thatura barguati fakai workshop a thlen hnuwa mechanic ten an thia dara a Chhawrlai om an zon na lama mechanic pakhat chuan motor pa chinga tel velo thil amhuda tlat maya Hezbollah motor driver chu enge ani zo turin akova en tir boka mahse anin alo hriat bik si lo wangin rin hel lo thei ani talova a driver pa in apu Hezbollah officer chu enge ani azota mahse ani chuan alo hre si lo thilpui mo tak nia alan sia wangin Hezbollah hruai tu te chuan en turin workshop lam chu an panta a an han en wangin spy home han chi call ni in an hria a ti chuan engma po soilovin mechanic le driver po engma soilo tura hrilin Hezbollah ho tu te chu an hun pui lama an kir le ta a thilrin helom ani awangin then khatin enge ani ti hriat tuma an beilain then khat Hezbollah ho tu te motor chu an lo check tanghal boka an rin helang ngein ho tu chin te motor a reng chuan chu thil dang lam tak mai chu an hmu bel ta zel maya ti chuan arukin an chui ngal ta chara mutmu po an tua thei ta lo ani an engineer te le an scientist ten an han endik meu chuan then khat o record na thaber ber chi te then khat satellite ne na in thlun zom an chevel le an tong zong te chiang taka man thei tu ani an hre tanghala ti chuan Hezbollah ho trual te chuan tu ti nge ni ang ti a bengsika an thiam na zong som khoma an ngai tu atlan hnu cha chuan rin hel tur dang zong zinga an rin hel ber chu motor zuar tu motor workshop po nei ngal le petrol pump po nei bok barguati fakia chu ani lo thei talova ti chuan zan laia an ba thong ta a an varu chuak ta a hun bi ruwa hruain dim doi na le khongai na tel map lovin an lo dop ta pop mai ani atira chuan barguati fakia chuan a phaviawa in sei fel thei a in bei sei ani a chan chu Hezbollah hruai tu lok te chu a thian tha te anga alo en ti la
an ma ni a hau sang na zar zo ama thian tha bira nga in tu te an ni a chu wangin in soi fela phat mar the in be sein Israel ramtana aspai lo zia thuin atang ve tang tranga ma se mel maramtana in thlatu chu dim taka dop chian ni silova an dop dan an tinatu tula lo the lovin alo in puang fai ta vek mai ani athil ti te Israel ramtana atang ta ema wangle ache dan achang kan ema wangin mitam tak chuan Lebanon eli kohen te antia then khat chuan eli kohen pani na te anti bokani tuna tanga ri lo te a hepa hi khai hlumani ang tin Hizbullah hruai tu te chuan thu an chuat ta chuai mai maya khamia tanga ri lo te a chuan Israel spy Israel ramtana tholok chuan alezin kong chu alo zo top ta ani tin he Lebanon eli kohen mai ba ka hian Lebanon mi vek Mossad ho ten thala tuata na an man chu an hal boka hepa hi makdang lam ve takania Lebanon chimlama khopui pakhat sikul thale changtlung zet maya an principal an he a ma se chuti chuan Lebanon ram chunga Palestinian firfia kom khom tele Hizbullah ho te chetlan na lai vel zong thala a Israel Mossad spy terror ruk char tu an itlat boka kumsang khat zakwa somre le Pathum atang khan hepa hian thlak poimo tak Israel Mossad spy hena hian an lo rol ruk to hiala hetianga an sikul principal bera melma telama tanga thuruk lo hril rutu ti an hriat hian skula tho pui tele a thenom khoveng te abara khai emema chumi pia lama chuan anu pui fanau te po abara khai hle ome a chan pakhat chu Syria ramri lama nu pui dang aruka alo nei wangani bok Lebanon school principal jara chu school ban vele mani in lumpo lua lum thathum man lovin aleng kho thong thina chu mai ni lovin kar top lama phei chuan ni thum te azin bo thin boka hetia azin bo hian Syria ram watlo in Syria ram ria anupui avom pui thin ba ka Syria sipai te che dan vel wathlirin an thla alo la char ta thin ani tin atul dan angin Belgium te Italia te azin chuak thina kumsang hi le paruka Israel in Lebanon a Hizbullah ho te be khan an spy Chhawrlai jara hena an chen na ina tom im tlat turin a hrila a chan chu a chen na in chu khoilo an tiam ani Syria kal changa Iran ramin Hizbullah ral thuam an pek motor lian taka an phurlu lai te chu jara hian chiang min an thla alo la miah maya tin Syria sipai ten Israel be an tum thoma wanga Syria sipai training lai te po zep theih mi lo turin an thla alo la char boka heng hi Israel Mossad spy te chuan choble chilin an lo dong hal ta zung thin ani hetianga Israel Mossad spy te ta na thanem ngai taka na a tho wangle an a thoa Mossad spy ho an lungoi ema wangin lo po an pe tha hle a tin midang pakhat an du bel thu an hril chuan an jara chuan a chung khat nai yosut chu a thlema ti chuan anin ati theilo chin le ati thei vek sen lo chin alo ti ve ta boka Israel Mossad spy ne na tanga sum tam tak an dona wang hian an chung ko khosak po sang kang chak hlea jara phei chuan building concrete chhong thum lai sa in compound Ngaihnawm to ka siam nge a ramdanga achung te tan puina zara anei anga asoya wangin tu mai nan ring hlel lowani alo hau sak zela wangin an za an ngai sang ta hial zo kani ma se arpuya lung chia sangara lung lom tiangin an van nei na in atin reng thei talova Hizbullah ho ten an lo man chuak le ta a an ngonga hrui thlun tur nge an chala chuan mu ver lu tur nge shom taka na tur tir zeta da that tur nge ti an rel me kani hetianga Israel Mossad spy te Chhawrlai mi Pathum zet an man chu awang hian Hizbullah ho te chu anin tho samaya chuti lai vek chuan Israel Mossad spy te Chhawrlai
an man chu awanga fing tok an in tih thu an au pui dum reng bawk ani ti chuan Israel tana thaw hlawk em Israel spy mi pathum te chuan an khawvel jin kong chu Hezbollah ho wangin an lo zawh tawp ta ani